U leh nau rawngbawlpui tlang tina zo hnahthlak, Pastor, Missionary, Evangelist, Kohhran upa leh kan mi leh sa kan rawngbawlpui zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk a che u. Vawinia tumkau ni kan hmang ho leh dawn a, hemi pual hian video clip sermon tawi te tih chhuah leh ka inpeisai a. Vawinia chuan Thu pawimawh tak mai sawi ho tur atana ka chhawp chhuah duh chu Sabengtung no leh a chunga chuang chungchang tawite kan sawi ang a, tin, Kalhlen kut hmasa ber Isua Krista rawngbâwl ṭan tirh hun laia thil awmzia kan sawi ho vanga kan ngaihtuah ho dawn a ni. A hmasa berin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Marka, chanchin ṭha Marka ziak bung 11 chang hnih aṭang kan chhiar ang e. An hnenah in hmazawn khuaah sawn va kal ta ula, tin in luh tirin sabengtung no thlun tuma la chuan ngai lohna in va hmu mai ang a, chu chu phelh ula han kai rawh u. Tichuan, chang nga atang hian kan chhiar thla ang e. Tin, chuta ding tute emaw chuan an hnenah sabengtung no kha engah nge in phelh an ti a. Tin, anni chuan Isua sawi ang tak khan an hnenah an sawi a. Tichuan, an kal an phal ta a. Tin, sabengtung no chu Isua hnenah an rawn kai a, a chungah chuan an puante an phah a. Tichuan, a chungah a chuang ta a. Tin, mi tam takin kalkawngah chuan an puan an phah a, Midangin lova mi chhawl satin an phah bawk a, tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuite chuan, Hosana, Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawnmawiin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tiin an au a. Kan Pathian thu chhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Marka bung sawm pakhatah hian Sabengtung no chunga Isua Krista chuan tur chungchang leh a chuan hnua thil lo thleng chungchang tawite sawi ho tur rawn chhawp chhuah ka tum a. Pakhatnaah chuan Isua Krista hi Jerusalem a rawng bawla a luh apiang hian a innghahna chu Bethany a ni tih hi lo hre phawt ila. Tichuan Bethany atangin Jerusalem-ah riak lovin A langin a kal a chhuk chho va, tichuan rawng a bawl thin tih kan hmu a ni. Chutia rawng a bawl a Bethania a innghah chuan a chhuk a chho vei vahna kawng tinreng hi a hre bel em em a. Chuan Kalhlen kut a lo thlen dawn khan an zirtir dupa ber chuanin a zirtirte hnenah chuan Sabengtung chu la turin a tir ta a. Tichuan Sabengtung no a ti kher a, Sabengtung no tia duh tawk lovin tuma la chuan ngai loh tih hi a hrilhfiahna a ni. Sabengtung no chu kum engzat nge tih inhnial theihna tur tam tak a awm e. Amaherawh chu tuma la chuan ngai loh tih kher hianin chu Sabengtung no dinhmun chu a sawifiah ta a ni. Chutah chuan Isua chuan thu a chah ta a, Mi in tuten emaw an lo zawt cheu a nih chuan hei hi Lalpan a duh a ni tiin i in lo hrilh dawn nia a ti ta a ni. Chutia a tirtutena an va kal chuan thil dang engmah an sawi lova Bible in chiang takin a record a, chang ngana chuan Sabengtung no kha engah nge in phelh tia an lo zawh chuan A mi tirte pahnih chuan Isua sawi ang tak khan an hnenah an sawi tih kan hmu a ni. Vawinia hian chanchin tha kan puan hian Isua sawi ang tak hianin chanchin tha hi kan sawi em? Nge ni a, Isua sawiah hian kan duh khawp lo va emaw, chi te kan pawlh tam lutuk em? Khawvel lam a ti hangtute hi kan pawlh tam lutuk em? A ti hmuitute hi kan thlak tam lutuk em? Ngaihnawm ti lo Kan awm hlauh avang hian thil dangte hi kan chawhpawlh lutuk ang a, kan Pathian thu hi a dal zo vang a, Lalpan a duh a ni tih mai bakah hian thil dang hi kan pawlh tam lutuk ang em tih kha a hmasa bera inngaihtuah tur atan ka han fui ve duh cheu a ni. A pahnihnaah chuan Isua Krista chu tuma chuan ngai loh sabengtunga a han chuan mai hi thil tam tak ngaihtuah tur a awm a ni. Sabengtung chungchang hi kan unaupa kan rawngbawlpui Thingsul thleh Pastor khanin khawngaih takin min lo share ve teh a ti a, ka hriat chhun pakhat ka share nghe nghe a. E, Sabengtung hi ramsa chunga mihring kan chuan reng reng a, zirmite nan sawi dan chuan ramsa chunga chuang mihringte accident avanga thihna za a sawmruk hi Sabengtunga chuangte an ni tiin hrilh fe ila a dik thei awm e, a buai nuaih mai thei a. Awmzia chu sakawr chunga chuanga tla a thi ta te, tin, Sai chunga chuanga thi ta te, samak chunga chuanga thi ta te sawi tur tam tak awm mah se, chung ramsa chunga chuanga. Accident avanga thi ta zawng zawng 60% hi sabengtung a chuang an ni tihna a nih chu. Chuvang chuan sabengtung te hi eng emaw chang chuanin anxiety emaw eng emaw depression ang chi emaw thil recklessness kan tih mize mak tak mai an thlabar zawnga awm chuan zuanga phi thut te, an hlauh zawnga awm chuan emaw han tal thut ang chi te hi an ching thin a, chung avang chuanin rin loh puiin accident a lo chhuak thin a ni. Chung accident thlentirtu sabengtung ho chu experience nei bungrua leh mihring vawi tam tak chuang tawh te an nih chu. Chutiang experience nei sabengtung te avanga accident pawh chuti fakoa a lo tam a nih chuan helai Bible chuanin sabengtung Tuma la chuan ngai loh a no a han tih hianin Isua Krista thil tih theihzia hi a tarlang a. A chuanna apiangah amah phurtute, amah phurtu tak takte chuanin thuawi takin Isua Krista thlenpui tumna an thlenpui thin a ni tih laia hi sawihopui atana ka han chhawp chhuah leh duh chu a ni. Vawiin hian keimahnia Isua Krista awm tak zet a nih chuan Lalpa chu thuawi takin A hming kan pu ang a, Lalpa rawngbawlna kha thuawi takin kan hah thu te, kan chauh thu te, kan peih loh thu te, kan hrehawm thu te leh kan thil tha tih chhun te kha puanga sawi sawi lo hian thuawi takin ngawi renga ti mai tur hi kan ni rawngbawltu tam tak. Engvang nge harsatna te kan tawh thin a, inhnialna te, inkhakna te a lo chhuah thin kan tih chuan kan sawi tur bakah hi kan sawi tam ta lutuk a, kan tehkhin tur bakah hi kan tehkhin tam leh ta lutuk a, chung chuanin kan thusawi kha a kal kual a kal kual a, a ni lo zawngin a rawn inchhem al ta a, keimahni hnenah fek hian a rawn kir leh thin a ni. Mi thenkhat chuan ti hian an hrilhfiah a. Mi tu emaw hetia kan kawh reng reng, kut zung tanga hetia kan kawh reng reng hian a dang pathum hian keimahni lam hi a rawn kawk e an ti. Chuvang chuan mi pakhat thil tha lo an chunga thleng tura an chhia kan lawh in emaw, kan mawhpuh in emaw, midang hetia kan kut zung chala kan kawh reng reng hian a hnuah a let thum deuh thaw hian kan kan hnen lamah hian a rawn kir leh a tiin an zirtir thin a ni. Chumi awmzia chu he Sabengtung nun atang hian Isua Krista a chunga chuang a nih avang hian Isua Krista ina a thlen duh chinah mina an lo lawm a nih pawn kha sabengtung tuma la chuan ngai lo kha mipui au ri avang pawn a zam lo va, a induh chuang lo va, a hlau chuang lo va, ngawi rengin amah a chunga chuangtu Isua Krista duhna chu him takin a thlenpui a ni. Chulai zawka chu ringtu nunah hian sabengtung nuna kan zir ve ka han duh chu a ni. Sabengtung i an teh reng nen tia fiamthu a lo inthawh chi erawh kha chu a chi chuang dawn lo va. Nimahsela helai thuah hian sabengtung thlun va la tute khanin Lalpana a chah bak thu an pawlh vak a, a ti mawitu chu a ni. An an va kal chuan mi tuin emaw an lo zawt cheu anih chuan Lalpana duh a ni ti mai rawh u tih kha a ni. Thil dang an zawh pawn a bak kha thil dang an engmah an lo hrilh lova, an zirtirtu thil tih theih zia te, thil mak a tih theih zia te, a ropui zia te, a zirtir kum thum lai lo zui tawh a nih thu an nih thu te, a chuti kha ti tia introduction va sawi chiam a kha a ngai lo. Chuvang chuan Lalpana min tir a nih chuan Lalpana sawi tura min tih chin a va sawi mai hi kan tan a tha em em a ni. Tunlai chhanah chuan chutiang chu zir tawh ka ni a, chutiang chen chu a pastor hna ka thawk tawh a, chu leh chen chu chutiang chutiang dinhmun chu ka lo chelh tawh a, tiang reng reng hianin keimahni zawkah hian Lalpa hming putu ni lovin Lalpa hi kan hming kan put tir lek lek thin a ni. Isua Krista chanchin sawi tur kan nih laiah hian Keimahni chanchin hi kan tuipui leh lek lek thin. Chutah chuanin he tumkauni, kumin tumkauni lo thleng turah hian zir ho tur atan chu chu ka rawn chhawp leh duh a ni. A dang leh chu, chu sabengtung rawn kaitu te chuanin Isua Krista kha le chuang rawh le an ti mai lo va, anmahni ngei khan an puan kha sabengtung chungah chuan phahin Isua kha a chungah an chuan tir a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan mipui a hnunga Kal te leh a hma a hma lama rawn kal te khanin a pawng a puiin an puan te an phah an rawn au mai mai ni lo. I mi rawn hmuak tu te khanin an puan te kha hlip thla in awmze nei lovin ah tehkhin tur leh entawn tur nei lovin an puan te kha an phah in chhawl te an rawn phah ngawt a ni lo. Isua sabengtung chunga chuan tir tu te A chuanna tur sabengtung va la tute, a thusawi ang va sawitute leh rawn kai thlengtute, mawhphurhna hlentute ngei khan amah Isua Krista duh dan ngeia sabengtung chunga a chuan hma khan anmahni puan ngei kha chu sabengtung chungah chuan an phah phawt a, Isua an thut tir a ni. Chu chu a chhehvela mitena an hmuh khan An zir ta a. Chu an zira chu mi zawng zawngin puan kha sabengtung sabengtung chungah chuan rawn phah tawh lovin a sabengtung kalna zawkah khan puan an rawn phah ta a. Isua mina an chawimawi rual khan sabengtung pawh kha chawimawi a lo ni ve ta a nih chu. Nimahse tunlai chhanah chuan keimahni ngei hian thil tha tihna kawngah te, ngaihdamna kawngah te, thianghlimna kawngah te, felna kawngah te, chhelna kawngah te, tawrhna kawngah te, rinawmna kawngah te keimahni ngei hian Mite entawn tur nun keimahniah hian a rawn famkim hma leh a rawn puitlin ve hma hian midangte zirtir hi kan hmanhmawh em em a, pulpit tlanga lawn te hi nuam tih nan kan hmang a, mipui hma din leh eng emaw icon nih hrim hrim, mipui hma din chhuah ve hrim hrim beiseina leh awhna leh duh vena a kan khah avang hian keimahniah mi entawn tur an nei thin lo, an tlachham thin. Entawn tur awm ve mahse khuarei han daih tur khawpin entawn tur an nei lo. Chuvang chuan miin Isua Krista a chawimawi duh a tih chuan Isua Krista thuawi taka amah a nuna Isua Krista a tum ram, Lalpana keimahnia min tum ram theuh thlen thei tura thuawi taka va thlengtute kha nakinah miin Isua an rawn hmuh khan an rawn chawimawi ve mai dawn a ni. Chu chu Kumin tum kau ni atana kan zir ho tur atana ngaithlatu zawng zawng te hnena ka han fuih leh ka han chah duh ve cheu a ni. Amaherawh chu thil pakhat belh leh ka duh a awm a. Isua Krista chanchin thuthlung thar kan chhiar hian kalhlen kut dawn a sar huh lai hemi a boruak a vuat velah hian a chanchin hi sawi tur tam tak a awm a. Chung zingah chuan Isua Krista chanchin kan hriat hmasak, a chanchin kan chhiar hmasak Kalhlen kut nena inhnamhnawih, inkaihhnawih a a chanchin kan hriat hmasak ber zinga thil lo lang hmasa ber chu Johana bunghnih thu hi a ni. Johana bunghnih chang 23, chang 23 leh 24 kan chhiar ange. Tin, Kalhlen kuta Jerusalem khua a awm lai chuan a thil mak tih te an hmu a, mi tam takin a hming an ring ta a. Nimahsela Isua chu an lakah a ngam pa lo, Mi zawng zawng a hriat a, mihring thu tumah a hrilhfiah a ngaih loh avangin amahin mihring chhunga awm apiang chu a hre si thin, a hre thin a ti. Chutichuan, a awmzia chu Kalhlen kut a rawn thlen hi chuan Judate kut a ni a, Juda zawng, Juda ho zawng zawng chanchin sawi tur an nei tam a, ziah tur an nei tam a. Chuvang chuan Isua Krista chanchin an ziah reng reng pawh hian Kalhlen kut dawn a hun vuak fet a, a thil tih tam tak hi sawi bik a ni, sawi a hlawh a, mipui tam tak Jerusalem a punkhawm hun a nih ve bawk avangin hei hi a thil mak tih a a hu lai, a sar hu lai pawh a ni. Chuti chuan Johana pung hnihina a record a chu Isua Krista thil mak tih theihna nena a a mi tam tak hriat a rawn hlawh tan tir lai kha a ni. Tichuan Jerusalem-ah a kal ta a, rawngbawlna a nei ta a. Chu Jerusalem-a a awm lai chuan Mi chi hrang hrang hnam chawm te pawh ni se, Juda mi te pawh ni sela, a thil mak tih an rawn hmuh khan an ring ta, a hming an ring ta a, a ti. Nimahsela mi tam takina an rin a, an zui dul dul lai chuan Isua Krista erawh chu amah ringtute zingah chuan a ngam pa lo. Tih hi chhungtin, mimal tin, kohhran tin te inngaihtuah turin ka sawm cheu a ni. Isua Krista thil mak tih te, kan tana a hnathawh ropui zia te leh min tihsak te, a hming hrim hrima thil tih theihna lo awm thin te hi a ropui tirh u. Hei aia thil mak hi a awm lo. Khawvela mi ropui ber Teh nan leh sawi nan hian mi ropui tak tak ram hruaitute pawh nise sawi nan hian VIP kan hmang fo. Nimahse Isua Krista hi vawiin hian VIP a ni lo. Very important person a ni mai lova, most important person a ni tur a ni. Chu MIP kan tih lai taka chu most important person kan tih laia chu mi tam takin Isua Krista hminga tihdamna te, Isua Krista hminga hlawhtlinna te, Isua Krista hminga hlawkna chi tin reng mai Kan lo tem thin a nih chuan a ropui mang e. Nimahsela Isua Krista Jerusalem-a kalhlen kut a hman tuma a thil mak tih tam tak hmutute avanga a hming ringtute kha an zingah Isua a ngam pa lo tih hi vawinia ngun tluk taka Ngaihtuah ho tur atana ka sawm duh cheu a ni. Isua kha engvangin nge a hming ringtute zinga a ngam pat loh? Chang 20 palina, Johana bunghnih chang 20 pa 20 palina fiah takin a hrilhfiah a ni. Mihring chhunga thil awm chu tuma hrilhfiah ngai loin amana hmuh vek avangin an zingah a ngam pat lo a ti. Vawinia hian nachina ka sawi tawh ang khan Isua Krista hminga thil tih theihna te, Isua Krista ina min tihsakna te hi min tihsak tawh zawng zawng te a tam ti ru. Min chhandamna te, kan sual man min pekna te, A thil mak kan nuna thil mak chi tin reng mai kan sawi sen loh damna, malsawmna, hlawhtlina min pek zo zai te hi a tam tur. Hetiang avanga Isua Krista kan va pana kan va rin hian kan inngaihtuah tur leh kan inzawh fo tur chu Isua Krista hi ka nunah a ngam pa em? Isua Krista inchhungkua a ngam pa em? Isua Krista inkohhranah a ngam pa em? Nge ni a, Isua Krista a thil tha, ama hminga thil tha duhna avang leh ama hminga thil tih theihna duhna avang leh a thu benga kan hriatna mai avanga Kohhran enkawl chhungkua leh khawtlang enkawl ve lek kan lo ni. Kan zingah, kan khawtlangah, kan chhungkuah hian a ngam pa teh meuh em? Tih erawh chu kan inzawh a ngai dawn ta a ni. Isaiah bungli kan chhiar chuan i hnuhnungah nula Pasarih, hmeichhe pasarhin mipa pakhat hnenah khawngaih takin a hmingin i nupui angin min la lut rawh. Ei leh in te leh ka ei tur ka in tur bakah ka silh leh fen zawng zawng chu keimahin ka in to delh vek ang. Kan hming chhiat min khuhsakna turin i hming min put tir rawh tiin hmeichhe pasarhin mipa pakhat hnenah an la ngen dawn a ni tih kan hmu a ni. Vawiiniah hian Kohhran tam tak chuanin kan ngaihtuah tur atana ka duh chu mipui tam tak he thu hi ngun thluk taka ngaihtuah nawn leh tura ka beisei chu Isua Krista hi kan nunah a ngampa teh meuh em? Nge ni a, ei leh in kan hniang hnar a, silh leh fen kan hniang hnar a, chuvang chuanin kan in to delh vek anga kan hming a chhiat loh nan i hming min put tir rawh titute ang lek kha kan ni tih hi kan inngaihtuah a ngai a ni. A tawp ber atana ka share leh duh cheu chu tunlai tawngkam takin gold digger kan tih hi in hria em? Hmeichhia in, nula in hmangaihna tel miah lova a neih rosum chen duhna avanga mipa a va ngaihzawnna hei hi gold digger kan ti. Mipa tam tak pawh hengah hian kan him lo, an neih rosum emaw an neih par tlan duh vanga hmeichhia kan va ngaihzawn leh kan va kawp a kha gold digging kan ti a ni. Chung chu thil awm thei tak a ni a, hei YouTube ah te pawh mi tam takin heng hi video clip te siamin a ruka video te la in an post a ni. I in lo hmu duh a nih chuan gold digger ang chi te pawn han type ula in hmu mai ang. Heng gold dig gold digger kan tih hi khawvelah hmun tina thil awm thei a ni. A chhan chu in hmangaihna kan tih hi kan mawi lai, kan vul lai, kan hmelthat lai, kan tituai a nalh lai te leh Kan neih ina a tlin lai chuanin in hmangaihte hi awl em em a ni. Nimahse, hmangaihna hian chu in itna leh hmangaihna hianin in anna a neih avang hianin i in itna leh he in hip tawnna hi hmangaihna ni mai a hriatna hi mi tam zawk chuan kan nei a ni. Nimahse, chik takin chhui ta ila, hmangaihna erawh chu he tawrhna ah te, he chhelna ah te, rinawmna ah te, thianghlimna kawngah te, heng zawng zawngah hian hmangaihna chu a par mawi tulh tulh zawk a ni. Chuvang chuanin gold digger kan tih, hmangaihna tel miah loa neih ro sum beiseina avang leh a par tlan duhna avang che, a malsawmna va tawmpui duhna avang ringawta mipa leh hmeichhia an lo inva ngaihzawn leh an lo inva kawpna hi a huathla la awm em em a. Chutiang chuan tunlai chhanah hian kan Pathian thu kan sawi dan te, a rawng kan bawl dan te, chanchin tha kan puan dan te, kohhran kan enkawl dan te, khawtlang kan ngaihsak dan leh mite rawng kan bawl kan bawlsak tia Lalpa hming kan lamna kawng tin rengah hian Isua Krista hminga damna te, Isua Krista hming chhala eng nge ni malsawmna te, Isua Krista hming chhala thil tha tam tak beiseina avang lek hian amah Isua Krista tak tak erawh chu nitina pawlna nun nei ngam chuang lo, nei phal chuang lo, nei hman chuang si lo hian kan awm ang em tih hi a hlauhawm em em a, hei hi kumin tum kau ni ah hianin ngun thluk takin i ngaihtuah u. Isua Krista kha thil mak tam tak a tih lai khan miin a hming lo ring mah se, chung amah ringtute zingah chuan Isua kha a ngam pa lo tih hi kan Bible-in chiang leh fiah takin a lo record a ni. Vawinia hianin Isua Krista hming avanga hahdamna te, malsawmna te, damna te, tisa leh thlarauva damna te leh chhandamna te i lo dawng a nih pawn a lawmawmin a ropui em em a ni. Nimahse, Isua Krista kha nangmah hian a ngam pa em? Sabengtung no tuma chuan ngai loh. Tuman an chhungkhat vawh leh vang u leh nau pawh he sabengtung no tuma chuan ngai loh la sawi hmin loh chungah hian Tumahin an inchuan tir lovang. Nimahse, Isua chuanin a chuan theihna apiangah chuan a thu an awih thin. Ramsa te mahin Isua ka chungah a chuang e tih nachang an hria a, thu awi takin Isua kal duhna him takin an thlenpui a ni. Keini mihring leh phei chuan ramsa aiin kan fing zawk a, kan thiam zawk a, kan tangkai zawk a ni. Chuvang chuan chanchin tha puanna hi ramsate hnenah pek a ni lova, mihringte hnena pek a nih chu. Chuvang chuan ka video clip leh chuan Isua Krista hi a lo la kal mai dawn lo tih ka rawn post leh dawn a, min lo ngaihthlak sak ang a. Chumi hnuah chuan tunlai Covid 19 natna chungchanga Davida thil tihsual rapthlak tak leh hri hri a lo len dan chungchang kha scientific takin Bible behchhan tho siin kan la sawi ho leh dawn a ni. Tun tum atan chuan he Palm Sunday kum sang leh 20 ah hian in chhungkua, in mimal nun, in khawtlang, in kohhran theuh tan Isua Krista avanga malsawmna, inpumkhatna, hlawhtlinna, damna in lo chan mai mai lai khan nangmahniah hian Isua Krista a rawn ngampa ve em? Ti erawh kha chu ngun thluk taka lo inngaihtuah turin ka chah duh cheu a ni. Lalpan tam takin malsawm cheu rawh se. Ka tihsual leh ka tawng sual palh a awm a nih chuanin Isua Krista hmingin ngaihdam ka dil duh bawk cheu a ni e. In zavai chungah lawmthu ka sawi a ni. Mangṭa u le.